Kan secretary kan kal tum tur kan kal dan tur te a rawn puan mai mai a Pathian hmu hi Pathian thu siam mi ti lo ngai a lo ang. Kan inkhawm bul te kan inkhawm bul te kan hman khan helai ram piang nia a lo piang nia Secretary Buli tlang thawmhnaw ah hian tin Pathian thlarau thianghlim chu lungngai te u tlanna ni atan chuan amah a chhinchhiah a in awm kha. Hmasain vawiin inhruai kawp Lalpa Isuan rawh an rawh se. Tin, vawiin tukin zinga kan programme te kan chhiar chhuak ang e. Kan chairman hi Nangnu Vanlalliani bialin President a ni a, tichuan vawiinniah hian kan val Mizo Lalsan ta Nangnu hian Sunna hun kan nei dawn a, mi sunna min tihsak tur in biak pastor sir a kan phak a ni dawn a ni. Tichuan, hei Rufai Thlam lawmman kha chhun chawhnu inkhawm sen te kan han ti a, amaherawh chu Bible raichhan lawmman te sen te a lo ni a, chuan a tir te leh in dawn avang khan ih hun te a chet kan lo avangin tun lamah hian Rufai Thlam. Hnamthai lawmman te kan sem dawn a, chuan kan lawmman te min sem sak turin, lawmman pakhatna min sem sak turin Biak Pastor Sridhar Ramnghaka a ni ang a, pahnihna min sem sak turin kan bial chairman Vanlal Fima a ni ang a, pathumna lawmman pathumna min sem sak turin Sunday School Secretary Pate Vanlalruata Kalkawn kha kan han hriat thei tawh ni sela chuan a hnuai deuh deuh a kan sawi duh chu ka hre a hei tukin zingah kan bial hi dawi dawi tu te hi ka hmu a hmu lo chuan hetiang in kan hmang tawh khan eng nge tum tum kan khawmpui hi ih department Department khampui zawng zawng kha kan tawiawm thin a, tun tum kan khampui hi heti nge department kha kan tawiawm lo viau a hran ka nei a, chuvang chuan kan. Dawn vangin tunah bialtu pastor chu sunna program hmang turin lo sawm nghal ang mek. Le tukinah kan han hmu thlak tak hian kan hmangaih kan ngaihtuah mai unau nu Thangthuami Sialsir khua a sawi an sem an ngai ta mai a, a lunglen thlak khawp thin hi a ni a. Khala hawi zawng ngaihtuahna kan tut vek vek hi chuan tia tun kan meeting chairman sawi khan han tih zawng a rawn kawng han zawh hmasa kha tha kan ti a. Hei unau Thangthuam hi kawi hle kan sawi duh chu a chanchin te han sawi hmasa lutuk kha a awm thei lo a ni kan hun te chep deuh a. Amah chauhin an chhungkua kan lo khan a awm a ni a, a fate an chawm a, pasal leh boral san tawh a. Mahse chumi chung chung pawh chu Lalpa rawng thianghlim hi a kalsan ngai lo a ni. Lalpa ropui rawh se. Tichuan a fate hian a vui ni ah pawh khan an sawi a. Presbyterian lampangah hmun a tai kan nih loh si avangin min rawn tlawh lo tawh mai lahin an lo sawm thin a ni tih an sawi a. Amaherawhchu chu Lalpa Isua Krista chauh kan tih a ngaichang leh Isua Krista nen sawn ngaihdamna baptisma chak ka ngah kan tawn a ngaichang leh kohhran hi ka kalsan chuan hriat hmun lam tan ka ni awm asin a ti a ti a ni. Hallelujah! Chuvang chuan hmeichhe ka sawi tur hi i awm tak. Lalpa hung karah chuan Ram tan ram chhantu pasal tha zinga tel a nih avang khan kan ngai hu a, a hmel a hming kan ti thla chang reng tih kha kan sawi duh a ni. Engpawh ni se kan zavai lo ding ila, Pathian thu hmun hian ka chhiar ang a, ngawi reng amah suih na hun kan hmang ang a, kan ngawi reng hnuah ka awm tawk ka tih chin a tawngtai ka nei ang a, tichuan suihna program kan hman bik sawi zawm nghal mai dawn a nia. Pathian leh kan thianghlim lo ngai ka pu. Zawlei Daniel lehkhabu bung 12 chang hnih atang hian lo ngai ka pu. Tin an zinga tam tak lei Bible a muhil tawh te chu lo tha ang a, thenkhat chu chatuan nunna ah Thenkhat zana leh chatuan hmuhsit awmna a tin a hmingah te chu pa leh engin an nei ang a, mi tam tak felna hawi tir tir tute chu an siangin kum khaw tlai tuanin an leng ang. A hmingah te chu pa leh engin an nei ang a, mi tam tak felna hawi tir tir tute chu an siangin kum khaw tlai tuanin an leng ang. Korinth khatna bung 15 chang 51 atang hi lo ngaithla leh teh ang. Ngaithla group ka hrilh dawn cheu hi kan zai kan hui kher lo vang a, nimahsela kan zai tawh tur nu ber hi hunah chuan rei lo thei a, mit kham kar lo ah tih kan rawn in kan awm vek tawh ang. Tawtawrawt chu a ni dawn si a. Chutichuan mithi chu sawi theih loh a kaihthawih a lawm ang a, keini pawh tih kan awmin kan awm tawh ang. Kan zai kan ui duh kher lo ang. Nimahse kan zai tawh rawn lung ber ka hunah chuan rei lo te a, mi khap kar lo tih kan awmin kan awm vek tawh ang. Tawtawrawt chu a ni dawn si a. Kan hmangaih mual lian ta te ngai a awm kan ko tir theih tawh lo va. a chiang reng a. Amaherawhchu Lalpa erawh ka rual ka lo ring hman erawh chuan anni kan hmangaih maw leh ta te lo tho bang a ti hian rawn lai ka sa puiin keini nunga Lalpa lo nghak tute nen boruak a Lalpa hmuak turin kan haw chho dawn. Chutichuan Lalpa hnenah kan buai kan awm tawh a, kan inthen tawh ngai dawn lo a ni tih hi kan rilru chang ta hlawm se. Hallelujah Amen Hallelujah Kal ta te ngai kan duh thin a khawvel kan hmangaih ten mual min liam san mittui nen hmai kan siam kan tam thin em Vawinia pawh Lalpa Isu kan hmangaih em em lo kan ropui thin unau nu kan thuang i kan awm tan pasal tha in Lalpa Isu phai ka ring ang man leh lo Mahse khawvela min awmpui ring se te kan duh lai ka i famkim hi nghal turin nen a lo chaw hah dam hmasa ta. Vawiin Lalpa i sasaw duh ang leh a kuah takin kan awm hle a. Hallelujah Lalpa i sak hmai kan bualpui thin kan sing a phuren kan awm hma ka mek a ni. Hallelujah Satan chu vawiin ei ulai kan mai thamuan lai a tir kan i thamuan ka kan zavai kan bual mek Lalpa i sa thlarau in min thamuan in min tichak a kan duh kan ngen che a ni. Unau nu than chu mei kalsan ta ka chu ka ti lam malsawm an ti a. Ka thawk lamah ngei mai hi Lalpa, a nui na lu phung lam lah ngei mai hi Lalpa i sin mah hna thing tur a hruai haw a lo ni vek thei la, i tanpui ka nei sa in an tan kan ni sa ka ni. Tin Lalpa i sawi te rawngbawl pui leh nau ten a sawi hma Lalpa sawi tur an ni kan nei a. Rawngbawl hna ring lam hriat Lalpa i chu thei tur i chak kan nei thei an lo tanpui kan ni che ni. Hallelujah Amen Hallelujah Khawvelah hi chuan Lalpa hi chu he ka ring a si Pakhat zela kal burin piang hrim chu ka ring reng a tih mai khan Lalpa i taksa ka huat chhuak a Lalpa Jesu kan hmai kan bual kan liam san chu hmuh bual kan rawm thin kan ring a si kan chiau bawng chu kan duh thei hle ka le si kan hawk khawm a tur lun ruang a thil ti tu thlarau lam mipa te min pe vek ang che ti famkim ni a lo thleng buai anga tawk a rawt ni dawn lo Hallelujah! Chapel leh Tumṭhina inhriatthiam kan han ngei tak meuh meuh ni e. Kum 24 leh 20 25 mipui kara buhfai ṭha ṭhang ṭha pakhatna atanga pathumna te pakhatna ar sangpi kalkawn no sang kum zakua 33 pahnihna Remlal nghakin hriat no 3790 pathumna Hmuanpui Falkawn no 3020 hna te kha an ni a, tichuan an lawmman pakhatna min sensak turin Bialtu Pastor Silram nghak ang an sawm a. Chuan lawmman pakhat a dawng tum hi a lo kal em? A lo kal lo a nih chuan tualchhung LAD President kha lo dawn sak a sela. Lawmman pahnihna min set sak turin bial chairman Upa Lalfima unau Remlal Nghaki Lawmman pathumna min sensak turin Upa James Vanlalruata leh Sunday School Secretary Thlamuanpui Falkawn. Buhfai ṭham ṭha te inchungah an paih chuan lawmtu kan sawi a, tichuan lawmman dawng loh te pawh tumah lawmman dawng leh ve ngei turin. Kan in a hreuh ang tih kha kan insawm tak meuh mai che u ni e. Ka lawm e. A va lawm teh reng em aw, Lalpan tam takin kan sawm ang che. Le, hun kan ti hman a, tunah khan fak la an han sa a. Lal Isua hi awm rawh se. Vui chhui khawm kan tha deuh a, Thian thusawi na hun tha te an inhawng a, lawmawmin ka hria. Kan rawn kal hma hian hriak hi rawngbawltu in nei rei tawh a an tia, a nuam dawn hle mai. Tia ka mitthla dan chuan naupang ho te pawh an lam pui a, naupang te an tul vel ang te ka tia ka rawn hmasa hmasa khawp a ni. Chutiangah chuan hlim an awm thin a tia, Mayor chu in lo ta leh hman tawh hi lo nia, bul thla khawp mai a, pawh ni se kan hun tawn hi a ropui vel mai a ni, kan phak tawk theuh kan chhuah a, phak tawk bak chu lalpan min phut lo a, hei thlan boruak te a ni a. Kan khual chhung atang hian mi pathum hmeichhia pawh an ding dawn a, hetia Lamtualah hian sawmnu saw hi hman a ui ke chu hman ei pawh hmel an tih hmel a lo zun leh lo zun leh lo awm hetia nui awm ila kha ka hmel te ka va en deuh thin a, rilru chu dik tha in ka hria a, pawh ni se politics boruak te hi kohhran a lak luh kal te a lo awm em em a, Satan an hmanrua te hi an hmang ve chiang thei a ni a. Pawh ni se a hmang dawn lo tih hi chu chiang a, lai boruak vel te chu ni pawh ka ni hi a ding dawn a, ni pawh ruat tir a nei em kha kan veng ah te tia a rawn thang tawh mai a, pawh ni se tunlai boruak ka ni. Kan hun tawn hi a lawmawm ka ti a, khawmpui chin an sawi tak ang khan engati nge Aipawl bial hi ka tia tlem in nui chungin kan ang chhin a. Thalai inkhawmpui riak lut pawh kan awm lo hi mak ka ti. Chuan naupang te patrona ka rilru a lian ber chu inkhawmpui pakhat pawh hi ka kal lo ang tih ka hlau tawp a. Chu chu ka thinlungah hian inhmuh ve em em a. LAP ka nih loh avangin kan kohhranah chuan LAP inkhawmpui chauh a ni ngai lo. Kohhran lian kan nih loh avangin kan intelpui vek thin a, chu chuan hlimna thar min pe leh thin hian ka hria a, inkhawmpui loh hlau hian ka bei nasa thin. General PYD inkhawmpui ringawt pawh hi vawi 20 vel a kal ve tawh a ni. Chutiang ang chuan inkhawmpui loh hi ka hlau em. District khawmpui phei chu kum khatah vawi thum te ka kal a, District hrang hrang awm remchang lai emaw ah remchang te anih chu ka kal thin. Kan kohhran hi inkhawmpui hma inkai hruai kan ni a, rorel sang ber pawh inkhawmpui nen a rorel thin, rorel thin kan ni. LAP rorel sang ber bialah chuan bial inkhawmpui bial LAP inkhawmpui a nia, kan inṭawiawm kha a ngai ka ti. Chuvang chuan haw u, i harh thar teh u. Tual chhung thenkhatah chuan programme te lo siam BYD te an thek. Tual chhung thu ka sawi a, i zak lo mi ka rawn ka chak ai ka rawn hai a ni phei kha an tih mai te kha ka chak ka sawi a, an hlim vak lo. Speaker te kha an sa ve tawh sia, chhiat ho an hlim dan tak hlei thei bawk si lo a tih vak pui teh u. Tih kha chak a awm ka tia. Chutiang ang tur chuan kohhran hi hmangaihna rilru kan hmu pawimawh in ka hria a, LAP chak a hruaitu nih hi a hahthlak awm lutuk. Hruaitu nih te hi sawisel tur kan ni leh nghal a, hruaitu nih tur kan khawm tih te kan hlim lo khawp mai te ka ti a, speaker chah luh reng reng hian te ro i si tum thei ve ang reng chiah, an khuih dial ve ang reng chiah kei chu ka ei zawng a ni lo. I zawng te khanin kan la kual vel ang a, chuvang chuan engpawh ni se kan rual hi chakna a ni a, lai hmunah pawh thei tawpin puiin leh zanin te hmang rual tur hi buatsaih thar thei ang, ti kha kan sawi hmasa ni se a tha ang e. Pathian thu kan chhiar ten Hebrai bungruh chang sawmpakua chu beiseina chu nunna thil chak aiah kan nei a, rinawm leh nei tak a ni. Thu kan chhiar te Lalpa malsawm rawh se. Tirhkoh Paula hian Hebrai mite hi chhanchhuah hram a duh a. Hebrai mite hi an rum tawh mek avangin chhanchhuah a duh a, tichuan lehkha a thawn a ni. tum mek a ni Hebrai Kohhran hi. Tikhan ka thusawi a zo ṭep dawn nia, lo hmu hman palh ange, a uiawm dawn a nia aw. Ka sawi reng lo ṭhin lutuk a, i ui ang tih hi ka hlau ṭhin a, tlem in han sawi reng deuh ila ṭha tur hi chu. Hebrai Kohhran hi sawma pakhat an pe tawh ngai lo va, an inkhawm tawh ngai lo va, thuthung hlui zirtirna Juda sakhua a let leh tumin hun an hmang mek a, chutih lai chuan Pheikhawk Paula hian lehkha a va thawn a. Tichuan a lehkha thawn tur tanah chuan Pathian a Fapa a Pathian thusawi entir hun an rawn tan a. Tichuan he ṭhiau a chhandamna ropui tiin chhandamna he chhandamna thu hi chu thuthlung hlui huna chhandamna tur a lalpan vantirhkoh hma a pek ang satliah ni lo, amah ngeiin chu chhandamna thu chu a sawi a, a hretuten min tih ngaihsak a ni. Chuvang chuan hemi thla kha min tlan sualna tur tan a awm lo. Hetia a rawn sawi phei zel a rawn sawi phei zel a, Mosia aiin Isua ropui zawk a ni. Tichuan Thuthlung hlui puithiam aiin Thuthlung thar kan puithiam Isua ropui zawk thu te khan a rawn sawi phei zel a rawn sawi phei zel a, Bungrukah hian a thu lai u ber nia ka hriat tuna ka thuchhiar kha a rawn sawi ta a ni. Hawi kir mek te hnena chhan chhuah lehna tur atan thu pawimawh tak mai Tirhkoh Paul hian a tih thin a rawn sawi a, Chatuan ram beiseina chu kan nunna tir chah aiah kan nei a, a rinawm ber a, a nghet ber a ni tih hi Hebrai mite hian an hre lo ang tih hi a hlau hle in ka hria a, chu chu vawiinah hian kei pawh chu mi hmang chuan thu ka rawn sawi dawn a ni. Rei dawn lo pawh ni se ang, e khati khan ka thusawi duh chu a chiang mai a, chatuan ram beisei tlat thin ka nih chuan tluk ni tur a awm lo. Chatuan ram beisei tlat thin ka nih chuan inkhawmpui kal peih lo a awm lo, heka kan ti chho dawn a ni. Hei mahni theih ang tawk tawk kha mi dang fuihna khan han hmang ve chho zel ila, inkhawmpui te pawh kan lo kal hnem deuh tawh avangin khawmpui kal hnem lo te kha han au kual ve ila, heng khanin a a tha ang e. Holy Center chuan ram beiseina amah chauh in tirhkoh pawl a hian rawng a bawl thei a ni tih hi a sawi a. Ni lo sera chuan nun inah a tang dawt in an hek a. A an hek hmasa lo tuk sawi ni ta ang lo chutiang ang chuan thihna vawi tam tak a hmu ber a ni. Mahse chung zawng zawng chu chatuan ram beiseina avangin ka ti vek a ni a ti a. Tirhkoh Paula hian Kohhran hi a vei rum rum khawp mai a ni. Kohhran hian hmangaih em em khawp a maw? Ringtute dik duh dah turin Damaska a pan daiah engin a chhun thu a, tunge in dik duh dah Isua tih atang khan a rawn piang thar tan a, a hawi kir leh tawh lo reng reng a, a dam chhung kum man a rin hmang thap mai. Tichuan rawngbawlin a kal a, rawngbawlin a rawn khatna a kohhran a din a, a din zel a din zel a din zel a, tichuan kohhran tam tak a din hnuah a rawn let leh a, a kohhran thin te an rawn tlawh kawi leh ngat Ngat a. A zingawi hnenah kohhran a din leh a, kohhran tam tak tichuan a tlawh kawi leh a, awi thumna a nia rawn tlawh kawi leh a. Chutiang kohhran a din mek a rawn bawl a, awm mek a tang pawh chuan chulai kohhran chu a buai deuh a ni tih ama ding pawh ni lo kohhran buai ni a hriat chu lehkha thawn hmangin a um thin a. Chu kohhran chu thil pawh pawh chuan Dorsa bung khat chang 24 ah chuan tuna ka tuarsan ah che aw hian ka lawm a, Krista ka rawn tuar va chu a taksa vangin ka tisa hian ka chhunzawm zel i, chu a taksa chu kohhran ho hi si a ti, Lalpa pakin awm rawh se. Kohhran tana kan chhungkung hman liam hian Lalpa rawn bawl a ni tih ka inhre chiang em em a, thawkpui a kal a, natang a thawh a, inkhawm a chhiar hming hrang hrang khan Lal hnathawh a ni tih hi a inchiang em em a. Chuvang chuan Krista hrehawm tuar pah chu kan tan pawh a tuar a, chumi bak chu a taksa avangin ka tisa hian ka chhunzawm zel a ni. Chu a taksa chu kohhran ho na leh kei kan nih chu Lalpa pakin awm rawh se. Chuvang chuan Beini-ah hian ho kohhran tan hrehawm tuar turin inbuatsaih thar teh ang. Zumbawn a lo hlawhpui lo deuh a nih dawn pawn rorel lian kal hram la tur a nih chuan chan a ah ngai la. Mahse i chan a ka Lalpa lakah chuan hlawk a ni thung ang. Chulai zawk ka chu ni kohhran din hmun hi Lalpa rawngbawl turin he leiah hian i in dah a. lo na kawng chu kan dap tur a ni, mahse amah kal bosan tur pawha hlawkna awm tur erawh chuan Lalpan min duh lo. Lalsawmawna khan khawvel dinhmun hi a hre chiang em em a, tangka sum mai te tur te chuan tangka suma duh tawk kan hmu lo a, hausa na hlei te tur chuan a hle thei bawk a, hei hi engmah lo mai a ni tih hi a sawi a, Lalpa te lo chuan sum mai hi a rawn ziah a ni lo a, Lalpa rawngbawlna ka inhman chuan si lo chuan tangka sum mai te tur te hlawk te tur mah kan nei ngai lo a, hausa tak tak hi khawvel ah awm thei lo a ni. Lalsawmawna hian chuvang chuan a hrehawm lai lai kan thlan hi Lalpa tan chuan kan nunah hlawkna ropui tak mai a lo ni thin a ni. Ka tleirawl chhuah hlim atangin rawngbâwl hian ka chhuak ve a, engtiang a testimony te ka sawi a. Kum 26 vel atang hian rawngbâwl hi ka chhuak ve tan a, hei kum 20 vel pawh chhawm a ni ve ta. Kum 20 vel hi mahni hlawkna tur emaw sumdawlna kawng pakhat mah thawk lovin chhungten rawngbâwl tur a inhlan ve tur avang hian ka chhuak ve a. Full time in kum 20 vel hi rawngbâwl in ka chhuak ve tawh mahse thar chiah hi lo man nei ka la hmu a ni. Mahse ka hming ngai lo reng reng. Hei ka coat hi a nalh te tih ka en vel thin a, ka coat hi a nalh vel thin a dum dan hi ka mawi lutuk, nula nih thanpui ni awm tak a mawi a ni. Mawi khawp a ni. Thawhchhuah ka nei miah lo a, hlawk ka nei lo a. Mahse Lalpa rawngbawiin ka dam chhung kum hi hman lian tawk ka duh a, Lalpan min ngaihtuah sak a ni hi, Lalpa fakin awm rawh se. Thal chauh hi lawmman ni hi thal awm ve e. Kan rawngbawl tih a zurui zurui thlekawi thlekawi kan kan pastor hi a lo buat tawh a ni, ka hre ve rual mai. Chutiang ang chuan Lalpan rawngbawl turin khawvelah hian min dah a, hmasa ber zan ka sawi ang khan unau piu a kawm na cheu ngaihtuah teh u. Midang a kawm reng a ngaihtuah tak chuan rawngbawl hi a kal chak thei lo. Rawngbawl hi ni mahal khawp mai. Mahse Lalpan min hun na cheu kan ngaihtuah a, kan hmazawn a tih tur awm apiang te phut te leh kan tih theih hian rawngbawl na kawng kan lo zawh ve ta lo ni. Lalpa hmuh rawh se. Vawinia hian rilru pawh a ni tih ka zir pawimawh in ka hria. Ani chuan Kohhran hi a dah pawimawh em em a, Kohhran buai a awm chuan leh kha a thawn vang vang mai a, buai lo turin a hmu a, Korin khua ah te aw a thawn nasa tih Galatia ram phei chu nangni Galatia ram ni ah te u Hmangaihna avang ten hau tui lo, a chhan chu Kohhran Krista taksa mi hrang hrang awm khawm ve nia vangin inrem lo le tel lo thei thin Korin Kohhran phei chu a pawlawp a pawl, pawl pawl a ni tih a intin a, pawl hrang hrang kha a intin a ni. Pawl hrang hrang te kha chuang ho pawl chu kan hung tur a ni, an rau viau chuan an ni ai rau in kan hung tur a ni. Eng ti vel te pawh a ni maithei. Anni chuan Pathian an pek tam chuan ani ai sawn pek tam ka thum tur a ni tih a mihring te pawh kha lo mer ve a ni mai thei. Mahse chung zawng zawng chu ka leh ka rem tur hi Paula hian hna a thawk tawp mai ni. Remna siamtu te chu nia thaw le Pathian fa pawhin an awm dawn si a, he vanram tan si tih vel a ni kha. Chuvang chuan remna siamtu tih hi kan.